Pathian thu Thianghlim chiarna le ngai thlakna ilo na yang Leviticus bung som le pakwa chang ni na Israel mi pui zong ne na he tho hi shil ro in Thianghlim turani keilal pa in Pathian hi ka Thianghlim si Leviticus bung som ni chang som ni le paruk na kan han chiar le boka nge bung som ni chang som ni le paruk na katan in Thianghlim tur ani keilal pa hi ka Thianghlim si kata ni tur in namdang te laka katisang to si chewa ati ani tun tuma chuanin Thianghlimna ti hi Pathian thu cha Thianghlimna ti mangin Pathian thu cha kan ngai thladon ani lalpa eng thu nge ni ka soyang o ti in lalpa ne na kan rona tharau Thianghlimina min shil na chu Thianghlimna ti hi ani chuwang chuanin tun tuma chuan Thianghlimna ti thupui mangin Pathian thu kan zirin kan ngai thla hodon ani thon khat korin bungruk chang som ni chuan thon khat korin bungruk chang som ni chuan manalei in ni to si chuwang in taksa le in tharau chu Pathian ta ani angin Pathian choi moi ro uti ani kan taksa le kan tharawa Pathian choi moi tur kan ni tunlai khovela ring tu te na sat taka mel mapa dia bolana langlo thil takmaya minti boina chikhachu keini abikin Christian hote Mizo ho keini ho Mizo ho hi ani perang chu Thianghlimna kan ti chuan chung ril Thianghlimna po apoi mo pon lam Thianghlimna po apoi mo chu Thianghlimna lo chuan lalpa mel kan mudon lavani ti Bible in bin shila chuwang chuanin Thianghlimna chu enge ni ti chuan kan thil ti engkim maya kan che zia te kan tong kam mana te kan ril ruput mang shima kan Thianghlim angaya hei tunlai khovela kan tong kam mandu dana te kan Thianghlim lo em maya kan ril ruput manga te po kan Thianghlim lova kan Thianghlim lo na chikhat chu nu le pa te kan za lovin rongbol tu te po kan za bok hek lova chu kan ril ru a Thianghlim lo wang aten om wang ani ring lo tu te han enela an aya upa te rongbol tu te an za ema no le pa te po ni ro se an za chu keini Christian hovina kan ti tur ni om tak zo kani ring lo tu te na an ti zo ki no le pa an za na chung chang thu po hian an ril ru Thianghlim takin nu le pa te an za he khovela an le Pathian ani te sia in nu le pa te an za ema India ram Prime Minister Modi nge po hian anu tar to tak chu za takin Thianghlim taka aza na awangin malsom na te laturin a in lampanga po avupan wang trena chutiang ang chuanin keima ni Christian te ho po hianin kan ti tur chu Thianghlimna lalpa nung kan zuina hei ring lo tu kan ti te kan mani tum khat kan len na po amak ka ti khop meya kami vobyak pa kha unau nu fa pa te apakhat zo kha sipai officer ani cornel ani ti chuan fa pa chu saprama tanga ron hong IAS ani ti chuanin
kan lo in bia a kan lo in ko ma chu apu nen chuan anu nu trapa nen chuan an ron kal chu za em mai hian kan ma hian an ron kun da kun chungin an ron kala ta chuan an pu ne na chuan mal som na la in an ron kun ani thianghlim tak main za tak main an ron kuna an pu chuanin malso an pani ni chuan mal som na alo pe a chutiang ang chuanin ke ni po hian kan fa te mal som na chungchang thu a emoni kan ril ruput mang adik lova rong bol tu te po kan za lova ti chuan no le pa te po kan za lova no le pa te po opor taka chang por ngam tun lai thala ya hian an tam ta em maya he kan ril ruput mang a thianghlim lo wang ani a lalpa kan za lo zia ti lang fia tu ani a ti chuanin atu te mai po kan thil ti a sual lian ni anga kan ngai lo heng zuk le muam kan ti ang chi te po hi kan ril ru a thianghlim lo awangin heng ka thil ti hian chuanin ka chandam na min ti buai chuang hlei nem ti in ril ru thianghlim lo tak kan put awangin mal som na kan don tur ang kan dong thei lova dalpa pathian chuan helaya hian athu thianghlim kan mu a chuanin sumle pai de chuan theina te hi keima atanga in mu ani ati a sumle pai de chua theina te po hilal pa atanga kan mu ani a chu he sumle pai kan man dan chung chang thu a po kan lo mu a thianghlim lo deuh po ni lo ni ro se tam taka pe chuan thianghlim lo tak taka sum lo mu te po amang ame ro chu thianghlim taka tho rim na nen zinga kol ani chuak chiarin sumdong ho pon na kan thoka kan ha em lama tun lai kho vela chuan amero chu tianga ha taka kan om lai si chuanin I kan sum le pai man chung chang tho a po hian kan thianghlim lo em kan ril ru put manga thianghlim lova kan thil ti thin a thianghlim lova cheng som ni khat lek kan man na tura po uluk lo takin sum le pai por le fan na ni si lova kan khoral mai maya kan ril ru put mang a thianghlim lova he kan taksa nge mei po hi kan ngai poimo hi atul em chu thianghlim na kan chen na kan khosak na kan in le lawa po ni ro se thianghlim na kan ngai poimo hi atul tak me ba kan fa te room te moni ke ma ni room nge te moni thalai ho po ni silama ni room ti fel fai na chang po sha lo top nok lut tuk mai mishing tun lai khovela hian akhatin kan khat nok to a chu tharau thianghlim chu engtin nge kan hne na hianin alo zalen ta kang le ti hi in zo tham taka oma engkim mai in ti apyang mai ka mengin ti ro u ati a chuat lai kan no tani pon lalpa Iswa Krista mi tharau thianghlim kan hne na hian kan ina te hian nuam lo ti palange he in hi izalen na turani chowang chan lalpa izalen na tan he in he katifaya nya izalen na tan he taksa he katifaya nya ti in he taksa poi kan von fai kan von thianghlim hi apoi mo tak mewa he taksa awang hian he khovela khosa thei kan ni a he taksa hi chu leya siam kan ni a lakir le turani amiro chu he taksa awang hian he khovela khosa thei chau hi kan ni a chowang chuan he taksa he kan ko chung thil engkim mai hi chatuan dai anilawa amiro chu kan enkol uluk lo ulut tukawangin amamo po ni lo atana trul po ni lo kan thuna kan chial bor kan ei chak anga piangte chutiang angkonga chuan kan thianghlim lova aring lo tu te zok hian min makhal na sa em to ke ni Christian in ti zok te na kan ti tur om ang tak hi an ma ni chuan an ti ani an pasalte an za na chungchang thu a po thianghlim takin pasalte an za ke ni chu pasalte za na chungchang thu a po kan la cham em
pa berla in chunga ni selangin Thianghlimna fa te ta na en ton tla kanuna ombok hiklava sumle pai abi takin ton lai khovela rongbol tu te lalpa sum chin te ho te po kan sumle pai mandan chung chang thu a te po kan Thianghlim apoimo hle mai tum khat chu kan chian pakhat hi aron len a UPC no ani a ti chuanin UPC pastor fano ani a athuron soi kha aro pui ka ti em avo in ni thleng hian karil ro hian om reng thin ke ni chu pastor fa kan ni a pathian sum eya seilian kan ni a chu wang chuanin nung mai chi kan ni lovani kan nun dan kan film khuranga yani aron ti a aro pui ka ti le mai rongbol tu te kan ti lalpa sum soma pakhat engkim thai chi ni ro se ei phachin chu kan sum le pai mandana po kan Thianghlim lalpa kan za hi atul le mai chu tiang ani lo chuanin he khovela kan dam chan ang thok zo man lo hianin he taksa hian expiry date thi hun pe lo chin alo nei thina chu ani tur ang he taksa hi achak lo chuan tharau po hi achak thei lo reng renga chu wang chuan he taksa po hi achak anga ya chu tiang ang cha chuan he taksa achak chuan tharau po hi aron chak chho ve mai ya chumi turatan chuan he taksa achak na turatan chuan kan ril ruput manga le kan thil e le in du dana kan khosak dana engkima kan Thianghlim hi apoimo tak me umewa he taksa awang hian Krista rong kan bol theya he taksa awang hian mi te tan mal som na kan ni theya he taksa awang hian kan chung le kwa te tan po kan nu le pa te tan po ni ro se kan nu pui kan pasal te tan po ni ro se ti mal som na kan lo ni the then khoveng te tan po mal som na kan lo ni theina ko shana po mal som na kan lo ni theina chu he taksa awang hian ani a chu wang chuan he taksa hi kan ngai poimo hi atul tak mewa he taksa kan khosakna kan chetna kan in chung trop nok lut tuk mai một bu te po ni ro se trop nok lut tuk mai te kan kholai kan chevel trop nok lut tuk mai ang te hi chu tharau Thianghlim mi in dan chu Krista chanchin thane lo in moi photro se ati a kan khasakna kan khosakna khovela mi te ina te kan vocal te pon eng ang mi ziange an ni te chu tam taka hian a sha ta ne rongbol tu te atu ate mai po hi rongbol tu kan ni veka keima ani zon thewa lalpan mi ro pui taka min siam veka keima ani thewa hian vision ro pui taka nei thewa ni chutiang ang chuan he tilaya pui tak rongbol tu te kha khang kha rongbol tu te chau an ni bek lo keima ani ma zon thewa rongbol tu kan ni a in le lo kan en kul fai na te po kha rongbol tu kan ni na ani a chutiang ang chuanin engkim maya then khoveng te an lo lena ring lo tu te po an lo lenin kan in chung kan khosak dana te po mi te hianin Krista mel he in chunga an ron lo hian an mu angim ti hi keima ni a kan in zo hi apoimo ema chu wang chuan kan chezia a kan khosak zia a kan Thianghlim apoimo ema tun laya hei ring lo tu na china ka zuk soi tak ang khanin number bung roka chuanin lalpan mal somin veng zel chi uro seti ula ti chuan hemi King James a phei hian chona ziak chiang ema ti chuan an lu chunga keimin chuan tirani anga ti chuan kein mal kalo som thin don ya ati ani chutia ang chuan tun la ya keini tam tak no le pa te pon ma ani fa te mal som na chang po shelo te tam tak kan oma a then ero hi chuan kan ria kan zom chuang bok khek lova chu wang chuanin ka pathian tho chu ria ta zoma ei turania a test kan ria ta cholani a test kan ria lo chuan mi te nena eng angin nge atuina te hi kan inshil fia thailo ren renga chutiang ang chuanin ama khop maya hallelujah hanti mai te amen hanti mai te po hi thi she hian tingai lo tan chuanin alo she the alo phur om
em maya ma se kan ti than chuan kha khathil har sa em alo ni mi alo maya amero chu ti thang tur chuan kan ti ngun ve ero chu anga ya kan fa te ho po a keima ngei po kan I thowa e tun ma te chon na chang po kan thabik chuang lo amero chu lalpa chuan in zermia bung kha chang som pani a chuan ka thurlen turin ka inral ring ati a thu te a hlen thina chumi a thu mang vek chuan kan in chunga kan fa te a kan no le pa te thalai rual te po lo ni ro se no le pa ten mal som na chang an lo sha lo ani pon kanu malmin han som te che ka pa malmin han som te che ti a no le pa te pon kan fa ten mal som na do na chang an shlo ni pon boite boya local te o mal ka lo somang che o ti a mal som na an lu chunga kut kan han nga nge ya lalpan mal som che ro se kan han ti khan an ma nin amen an lo ti nge tur te po khanin amen tiro han in tia han inzir tir ngong te po kha kan nga ya ni chutiang ang chuan ifa kha ani na taka chuanin thianghlim ru thianghlim takpu in e kar khat alu chunga khan lalni tin mai izing tho apiang in amani lalpan mal somin veng che ro se ti in mal han som sia ma te anung chang kha dang lam lo chuan makhle ang chutiang ang cha chon kan thalai rual te po inu in ipa in ashelawani pon inu ipa shil shetu nor chak tu chunang ma kha ini thea kanu kapa malmin la som hle ne mole vo in chu malmin han som te ti in kan kun ngong te po anga ya vai ho chuanin ani na taka chuan he thianghlimna lalpa tri na I pathian nung an belo ani mai chawa amero chu an no le pa te hele ya an mo thei pathian te hi an za ema chuwang chuan khoi ilova an kaldon reng a te po mal som na an la a chutiang ang chuanin an ke an vokhaya an voko na mal som na an lo la an no te an pa te an pi te an pu te na mani mal som na an lo pe a dam rengang che ti ten mal som na an lo hlan thin ani chuti ang chuan mal som na an lo hlan chuan he khovela hian mal som na po hi an dong na se ema ke ni in chung chu kan ti turani a an pasal tan te po thianghlim takin an pasal ten nun an lo nei the na tora tan te lo ni in rong bol tu po ni ro se a pasalin nung takaronga bol the na tora tan te pon chongei te na moni a tong tranga no pang ho thalai ho te pon an nu le paten nun an lo nei the na tur nun thianghlim an lo nei the na tora tan chongei tong trai na te nei pui hian kha a lok em ani ti ton tuma hian kan han soi du a tona he vai ho tam tak te chu no le pa te an za em an no le pa te mai ba ka mi no le pa te po hi an za sak em ani rum kha chu kan thian vai te an ron lenga chumi vai ron leng te chu an mak ka ti khop meya vo in ni thleng hianin zir tur an ma ani an hala oma tun nai thil po ni lopa tun ma thil ani a amero chu kha khan kanuna zir tur tam tak min no chaw vo in ni thleng hian aron thar le trina chu enge ni ti chuanin malom hei in ina hianin ipate an oma meizial kan zu theyangem anti Mizo tani chu chuta chuanin anni po ma ni a in tung nung thei to khovel thila po lian ve to takte po anni ve ang chu anni ve ani ma ama ero chu e keima anni ma ni nu le pate chau po ni lo midang nu le pate po kha anza sak em ani chutiang ang chuan he thianghlimna nun hi kan nei hi apoi mo ema kan fa te ho te po ni ro semi nu le pate aya u te za na reng kan nei lo tun ma Mizo kan hla ate chuan kan lo zir thina roi che na chokil ho te po hian bar ma saber tu an ni ngai lo upaberin nan bar ma chuan no pangin nan bar khal ngai lo ti in aya u te za na hla te po kha kan lo zir thina ni amero chu tun nai khovela chuan khang kha alo ni tareng reng lawa kan nun kan khovel nun dan alo moi to lo ema kan nun dan hi athianghlim lawa abul lo a drop to ema chuwang chuan abul atanga bul hi kan tan that le hi angai tak mewa tun hun nunga kan khosak na la ya hianin lalpa thu kan zom kan tung kam man dan ate po hian kan thianghlim lawa tuna
kan fa te ho teng te po lo ni ro se Mizo ho chu kan mak ang reng khop me ya oi ifano hi a fel ngot mai ifa hi a fel ngot mai I onau pa hi a fel ngot mai onau no hi a fel ngot mai min lo ti sakta se langin kan ril ru tak chon lom veo mai la fel lo wasin kan han ti shama amiro chu kan ru tak chuan kan lo mani amiro chu kan tong kam man kha Thianghlim talovani chu tiang ang chuanin kan tong kam man Thianghlim na tur tan chuan aningot sin lalpa zara chuan an filasin lalpa zara chuan an Thianghlim sin ti a lalpa zara ni an filani ti a lalpa ro puina kan hlana khatiang anga kan lo except kan lo pom thiam kha apoimo emema chu tiang lovin mi khanin ifano pa hi chu avan swal tak I onau ni onau pa hi chu inule pa hi chu an von thalo tak min ron ti sak se chuan kan lom mia lo tur ani a ma se kan lom mia lo tur hi kan fa te chunga te kan nu le pa te chunga te kan u le nau te chunga te kan nu le pa te chunga te hianin kan tong bor me chu wang chuan kan tong kam man du dan te po hi a Thianghlim lo me ma chu kong eng kima nang ero chu eng kima fim khurla ati tirko polan ti ma the ne na le kha thon na a khan chu eng kima kan fim khura kan rong bol na kan hlena ngai chu tianga Thianghlim na lo chuan lalpa mel hi kan mu thei don dawa lalpa mel kan mo lalpa kan ne na om chuan eng kim hi hlasiam tu ten an lo ti a lalpa tharau kan ne na om chuan kan malam thim akyang zelanga ti a lalpa tharau kan ne na om chuan kan malam thim akyang zel don ani ti chuanin thu oi in thoin ai chuan thu oi a thazo kan hi ati a thu kan oya a thu kan sha te davita chuan enge soite chuanin I thu te zom turin rei ka rial lo ati lalpa thu ni anga kan sha thil tha kan sha the chu zom ngalila ti ngalila chuta chuanin ara kha kan ezel dona kan sha ringo chuan engti kongzong ma in malam hi kan pan thei don lo reng reng ani ti hi ton tuma hianin kan han soidu a Thianghlimna nun soitur tam hle mai nakina hunrem changa kan na soi chun zom zelanga kan taksa kan invon Thianghlim atola zugle muam chung chang thu a po na sataka kan inven apoimo ani kan taksa ti shisel lo tu kan fa te ho tan te po than hem ngai takin na kan thoka amiro chu kan tho ha na zong chu kan taksa ti chhiat na ata na kan man le me se chuan hemal som ne he le ya hian kan enge kan dong thei don lo kan fa te ho te po kan dam re pui la fanga kan nu le pa te po kan dam re pui la fanga chu tiang ang chuanin kan nun hi kan film khur in nun hi film khur pui hle te ote chu wang chuan kan nun hi kan film khur hi apoimo emani tin maya lalpa enge ido dan ni te a kan in siam thar zel hi ring to ten kan te tur ani ni ti hi ton tuma hian kan han soi do ni Thianghlimna nun taksa rilro tharawa apuma lalpa iswa Krista chakna manga kan lo Thianghlim zel theina turatan athu kan soite chulalpan kan zawai tan mal min som sak theu ro se amen.